John Sailo hian Christian mo number za som ko pariat Lal Isua Kraws hnuaiah chuan awmhmun kalorema ti hiron request a chang khat nei han sale mai la thawme kan sang ki hi si ani Lal Isua Kraws hnuaiah chuan awmhmun kalorema tha chao tan lung pui lim nuam ha chulna ni a tha le ram ro wa dam na khwal jin te tan in nuam thok rim te le pur ri te tan Sacred songs and solos number za som thum pakwa nia sa pla chuan the cross of Jesus ti ani aron request tu kha John Sailo ani ti khan chang dang kha chu at har to om lawe